E te hi kal chak ho vawiin hi February ni 19 a lo ni leh tawh a an tho ve leh a hei chhun lai a lo ni leh der dawn tep in a nizanah pot ka lo siam tui lutuk a hei. Hei hi chu zing kar ami ni hi leihlawn hi hei inchung ka kal dan ania pot ka lo siam tui lutuk a movie kha ka en pah a chuanin dar khat alo pel tawh maw dar khat hi alo pel tawh a ui hang ka tia ka indah fel sawk sawk a chuan ka mu ta a ni video kha ka edit a. Video upload tur kha mut pah khan ka lo mut thilh san bawk ta chuan ruah mal tla kha a rawn ri phuar phuar a mal ruah mal kha a ring bawk sia chuan ka harh a ka ha chho vat a kan thil pho vel hei helai hi ka ui zun ka dawhna ti mai ang inchhunga an zun hrukna puan chhia ho te buara te. Chuan khu saw laia hring saw ar ek hei ka ar te ho an ek ka thenna inchungah ka pho ta tiang kha ka hre chhuak a ui tho phang tawk mutui lai kha kan ka tho a chuan chu mai piah lamah khanin hei laia leihlawn hi maw hei ka inchung kalna ania ih chuan ka dawh chho a tikhanin. Meng tha leh thei lo khan in ka han chho a ka han seng khawm a theih harsa tawkin ruah sur lah chu reh leh daih a ka thin a rim tawp zawk ti mai ang mahse sur loh hi tha zawk an tan chuan hei an lo ril ṭam em e tui te pawh hei khu an lo in phai a nih khu tikhuan. Rawng sen hi an lawm sia vawiin chu an ek phut ho hi ka thian leh ang a hian chutiangin a huh miah lo hei in hmuh ang hian maw la zawr leh tih chu ni chuang lo mahse an rem chhia ang an mahni tan hian a hrisel loh hi ka awm ta khuai te chu ka ngah tho avangin thenin chuan ei hei then zung zung kha pawi lo zawk ka tia. Chuan nizanah khanin heta hei guitar hi tui ka intir a ni ka intir zawh vel hnuah khanin a tal char char a a na aniang a thih sual aniang te ka tia mahse saw a lo la harh tha a mite lo la en peih tawk tawk a a na tuar hi a ke na hi khawngaihthlak awm lutuk a. Hei an chaw pawh an ei phai vek a nih hi chaw te kan pe ang e tihian an chaw hi kg in kan lei ve a hei pre starter an la ei ta helai hi pre starter a nia hei chu a lian chaw ho thil hi dahna hi engkim hi ka la phuah chawp a la rem lo vel vek a thil siam zawh lo la nih nuai avang hianin tihian phuah chawp. Deuhin kan la ti reng a kinah chuan ar inchungah hian chhuar tur te ka siam nghal ang ka tia ka pek hi an hlau thin a hei an chi tawp a mahse an rawn lian chho a chaw pek an hre ve mai sir te hei ei ru aw sir te sir te ka tia hmanah ka ar chu ka zai sak thin a an hre tawp an ngawi thap zel ka zai lai chuan. Hralh pawh kha a nuam lo zawk umm chaw ei ru le kha chaw in nei lo nih kha chaw heh ru aw aw a lian ber pawh a ring ṭam a ni a chawlh lam a rawn hawi chawk chawk a hun her a tum. Kut kawr bun loh chuan ka khawih duh bik lo ek te a lo thut belh thin a maw. Hei tunah inchung zawlah ka awm a helai hi thlai ka tih chiahna tur tray ho ania tihian an hming ka tar a maw hei red onions. Hei an lo mawm tet mai helai mi hi hnim te pawh an to a hnim hi chu an to tel lo theih lo ih tuisa hmangin ka hmang loh vangin tih hman a ni lo ta ka hre fai ringawt a bawlhhlawh ka thian ta heng hi french marigold ka tih chiah te an nia chuan bottom watering hi ka kalpui ta hei ti hian hei bean te hi polypot in ka tia bean polypot a ching in hre tawh thin em ka hre lo a kei chuan hei ka tia tikhan ka thlak mai ta buaithlak deuh hlek a hmanrua chu mamawh hnem deuh hlek a mahse tui a hip tha ka tia thlai thlai tih tiah laiin. Tinge a chung lama tui leh khan a chi kan phum te kha a lo chhuak leh thin a khatiang kha a awm loh phah a ni hei inchung zawl hi sang ve er mai a thli lah hi an nat em em a heng lai hi maw hei ti hian ka sprout tray ka hman loh laiin hei kan hmang a chuan heng hi pangpar ni minah polypot atangin ka ka pot neih sa kha a mawng a lo pawp lo a hman loh in ka dah reng a tihian nimin ah ka verh pawp thei chauh a chuan hei ka phun sawn a nia an hming pawh ka hre leh tawh lo hei marigold chiah hi ka hria bak chu ka hre tawh lo ngaihna a awm lo ka lei laiin ka zawt ve thlap a pangpar ngaina lo mi hi ka nia chuvang chuan pangpar lampang hi ka ngaihven vak lo ta hei ka thil phun hi thenkhat nisa in an la a then an chawr che che a then an chawr duah duah hei heng hi spinach nia ih bi pot ka siam daih loh vang khanin pathum zel hian ka dah a hei ti hian a then chu nisa in an la a maw chuan kinah ah pot awl ho hi chu kinah ka hnawh khah leh mai ang la phun sawn tur te pawh ka nei hei hi fanghma ania hei ve then te chu lo lang chu chung lama tui ka pek changin a lo lang ta a nih khaw pawh e an lo lang tuar mai ka phum tha leh dawn a ni hrehawm an ti ang an zak ang ka ring an lo zak palh ang lang tuar a to te chu an ti ang a zak tawh suh aw nisa thi mai awm leh ta umm khan a rawn chawr tawh mai tur a ngai ang helai mi chawr hi engtia han tih tur nge le e pakhat zawk a nih hi pakhat hi chu lo la chawr lo ni hi mu hnih te ka lo thlak a nih hi ka hre chiang tawh lo e a ka ti e mu hnih thlak an ni deuh tlangpui zawk a nih hi. Tihian zanah hianin pot ka siam thin a i polypot vel tiang vel hi ti hian awm mai rawh se helaiah hianin lei a awm lo a aw ka tih thlai thlai chi ka tiah tir tawh lo ta henglai hi a awl a a chi ka neih kha a zo a ti hian ti phuah chawp tawh mai a hei hi khawi atanga lo chhuak nge ni ta ang hei helai mi hi ka hre tawh lo duh duhna kan phum ange. Chawr chu tum ve chu ni ha heng lei hi balu lei hi ang tawp a mahse balu chu ni bik em lo a huan ami ka lak te ania chuan huan ami han tih pawh khanin tun hma a lei lung lo tlak khawm na thin te pawh ni mahna hei ti hian a inchhawk hianin ka ti mai ta an indaih vek bik lo a maw hei englai te hi nizanah nizanah chuan nghawng tha vek a ka hun chhuah ho te ni hrim hrim a chutiangin an ro chhe miah lo nia an lan ang hi ni lo chuan heng ka thlai tih chiah ho hi nakinah chuan a tiakin ka zuar leh ang a man tlawm te te an ni dawn a han a leitu ten an lo pot lian an lo sawn ang a an lo ti pung dawn ta a ni hei spinach hi ka ngah tawp ta polypot an la awm a heng hi nikin a lian zawk ah te ka la sawn leng a then an hralh bawk ang a heng hi. Bok choy ania hei ar ek tui ka leih thin a ka thlai englo te hi organic fertilizer a han tih ve ka tum ta ar ek ka khawn khawm a chuanin ka chiah a tuiah sawi mi mithiam te sawi danin maw rimchhiat chu rimchhe duh tak. Tihian tui hmu lo ho tui ka chen tir a khan kalsan leh rih ang a. Hetah hei china ka ar ek sen kha ka han keng chho leh a maw tihian a inpho ni leng ang a. Ro chak tur a ngai ang. Khu lam pawh khu ni sign a chhun ve deuh a khu thlai te tiak ve tan a. Chawhnu lamah hei ti hianin ar in ka sa a ka ka aw kha a lo lang fiah vak lo a ka tawng pah reng tho a chu mahse a lo ring tawk loh avangin tihian ka rawn sawi tha leh a ni tihian ar in hi feet sarih a dung a nia feet thum avangin ka ka ti a chuan a san zawng hi feet thum a ni ta a feet khata sangah hianin an ek tlakna tur ang kha ka dah bawk ta chuan engkim hi eng nge teh chawp ngai eng a nia a chhum bung sa ti mai ang lo tan fai sa fel fai sa ka neih loh avang khanin eng thing nge hman tur eng nge mil tur tih kha en pah reng a ngai a hna sawt lo em em mai a ni ka pian hi chu. Lo en tel lo mai ro a thing lai chiah khi en ro a pian te hi nalh teh mai nia. Hisap pah char char a ti hian mahni a inkhen chu hei do do lung insiam chawp te ngai a maw buaithlak ve lutuk mai ka ling let a ka ching phar a chetna hmun hi a lo zim bawk sia ar inding sa lo awm tawh bawk nen thil dang dang hun hnawk zia kha inhmuh vek tawh kha ka hung sawn a a theih theih ang kha. Tichuan te awmna lai tur ang zawnah ka rel tawp mai a ni. Thing hi kan thenawm te thing khawi an awm ta hei hi ka zai tir a min zai phel sak sa vek a. Ahh char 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 pakhat hi pakua ah kan phel chhuak a chung chu hei tiang a rel teh ho in hmuh ang ho hi tiang angah hian a khamah hian ka hmang a. Chuan a ban atan hi chuan char char hmun li a phel ang kha a phel khat zel ang kha khang kha ka tan bung a. Ka ti ta. Chuan ara han zai hianin thil zai ngil at hi a lo har khawp mai a tan bun thawr hi chu a awl ta. Khatiang zai ngil kha ka thiam vak lo a chung lampang hi a he deuh a a he deuh zel hei. In hrethiam mai ang ara tan thiam lovin an kut hnu ang khan. Mahse hei te hian ka ti ka tia ding ve mai chu nia tumah min puitu lo pawt mar tu pawh awm chuang lo khanin maw. Chuan ka zo hman dawn lo ta ka zo hman lo a hei hi kina chhunzawm leh turin ka bansan a thil dang zan lamah ka thawk leh chhunzawm ta a ni tuna tuna huna in enah hi chuanin zan dar ruk chho vel dar sarih chho vel ang kha a ni ta chawhnu fe a ka tan avang khanin leh intan bun ngai te hisap chawp ngai a nih vang khanin ka duh ka tum angin hma ka sawn lo. Eh enge ka siam zo tlem ka tihna a nih chu umm a leh a leh pekah tlem ka lo dah leh dawn nia video te an lo thlir a inchungah ka lawm em em a subscribe lo te in la awm a nih chuan lo subscribe ula chuan a hma a thlai tiak ka lo tih lan ho kha number te ka dah kha khatah khanin ih lo duh ve hei pot pahnih khat tia. Salad ei chak leh thil hring ei chak changa in pawlh tur atanin salad siamin chutani in siam a in pawlh tur te in lo duh ve anih chuanin tah khanin number ah khanin min lo be dawn nia aw chuan sprout te microgreens te lei tur ka nei reng ania ka siam reng a tihianin thil tih pah hianin kar khat hnuah te a lo pawh thei a tiang khan ih ka lo pe zel ang cheu. Kan awmna hi sihphirah a ni ta mahse sihphir atang chuan rawn dah peih loh a ngai ti maithei mahse peih loh vak ka nei lo nia. Ka uite te hian harh em em a sirah hianin tihian an lo tlan kual a chang leh ka huan siam kawm thlangah khanin an lo zuk kal a tiang reng reng kha ania kha tawk a tih reng hi kan in au reng mai a ni ka vil hman si lo va maw hei ka hisap chhung te hi a rei ropui sia tihian khawi lam nge ka hman ang khawi lam nge khawi lam nge helam nge zawk helam kan ti reng mai a maw chuvang chuan lo thlir tu te pawh khan min lo hrethiam dawn nia. Ar in hi mahni in sak ve thei ni tih kha in lo hre bawk dawn nia aw hei ka ti atang hianin a hriat vek mai ni umm video leh pekah min lo thlir leh vek dawn nia aw heti zawng hi ni mai rawh se ka hisap rei em mai ngaihna a awm lo mangtha bye bye ni hman nuam vek ule.